seat kay thokhat ani to tin prosecution sanction deal mek wala zialo le mai he thi sen so te kan huwa thalo khop mai mi zo te chu Christian ram Christian nam kan ni na in ram dang state dang te chu tiang hen nắm inang nắm chỉ khát lâu ni đâu nuôi nuôi mà se anh nor đâu nuôi nuôi chuyện mà se anh nghe mà này là mi dâu tiếng anh nor chiếm thiên hết chú anh nắm bằng do cái amol phổ thạc cái môi lẩu thế bên cái kia tin hết assembly house xuống ở xuân ngang bốn anh luôn chăng mi pui tia pun khom chiếm te hi thil thaber poni lova kana ngai thale ani boka chuan chuan anticipatory be lo lak lok te ko that karin speaker kan ei ka hello when you think en pesa ne ani speaker ne he an trong kam vel kan hu dana ne an trong kam ki te chu ne sang te po ang riu me amaro chu soi tong khan mi pui pun khoma heta for so te police so te na nge pun khoma rem lo khatia lungoi lo na han lan tir chiam kha arem lo an ti chu mi pui te pon thu oi ve mai he tha thina chan chu mi zo kan ne amaro chu heta thil dang khe se danga heta tual tha na te heti anga chu mi pui pung khoma khati police so te ne na anin nor te chu thil om tak po ni ka tia amaro chu hetiang thila chon khati an kal khom to hrim hrim ani chuan an lung oi lo ni ti ha lang to renga khati nor chiam khangai lo nor chiam ma se thil tha kha chuak chu lo wa chu ven hetiang hi kan fin chu thari chu hun to le in a riata kan ngai thale không ai do sự do những cái hội rồi là không ai takin prosecution order po kan ngai tua mek emo as tiang tura submit tiang do khana se kan abak khami an thu khel anga khachon kan wa soi tum ni lawa tu na hei kan han soi tum ber zo kan han reaction po mi pui pun kho ma hian lungoi lo na lan tira sarkar lungoi lo na lan tira mi pui pun kho ma hin pun khom thani nang lo heta nge ramri a te border duty te khatiang ho ne na kan ram pui mo lo khoya khatiang ho ne na punghe ramri vela for so ne na kanin nor khatiang khachu ada na danga amar su khatiang mi zo pa thil an thia da din ang lo te assembly house sunga thil an soi nge voi ni khat lo mi pui lo pun khom tum te khasu ne apoi na reng om lo amaro su for so te le khat tiang thu nei tu te na reman ti to lo chuan an pung khom khrim khrim kha an lung oi lo ti alang to reng chu ven khati nor chiam khaju a thalo hle maya ki a sarkar lam ka watan lam ni lawa nge a force lam ka watan ni lawa mi puite pu kan fin thiam hi ngai to in ka ria heta chu tual thana khe sang te chu mi pui am pung khom lung oi lo nan lan tira police onen te ne na han in nor do chiam ni pon awm reng mai amar chu khami a khan lung oi lo na kha alang to reng an lo pung khom khan ati lang to reng
rem ti lo wa for so te ne rem ti lo a ban an lo phar to chuan du tok ve mai tur ka ti hi kan mol kan a ka ti do nge deuhlek thin ga the thil kan thlir zau lo lu tuk thina kan ni nuai le thin hi apo ya mi zo te chu ven thili kan ngai tu chen hi hun to tak zat ngai thale lo khang كثير شوية ما يصير الهوس ليدر كان prosecution order كولا أملو case register كولا أملو كcase etia a hrim hrimah opposition tampo kan ruling te hi kum khat le ka ala kala i thlir ve riang u ti kha ka sei duwa yen veng u opposition kan ni pon yen tiang u ani lo chuan thil a che jong thira thil kan ti a an chen na lai thira mo kan khel ni chuan thil tha hi heta in rul luina changpon a ti lo theya chu ben tuna hian nge kan rammi puite ka cha du ani ti kan cha ve duwa ani lo chuan thil tha hi chuak tak tak chuang lo chu an rem ti lo na an lan tir a dona for so tele ya thu nei tu ten an rem ti to lo an lo dang ani chuan du tok ve tur an rem ti an lung oi lo na kha lang to reng ti kha kan sei ve le ni se a zia lo thi ne mai mi zo hetia anin nora nasa takmaya hetia an hanin nor thine chu karil ru kalai helo na thina chu ven mi puite pokan fin thiama for so te thu nei tu te pon anti tur chi an lo ti ve tho congress thalai te pon anti tur chuan tireng amar chu force le thu nei tu te khan an rem ti to lo ni chun du tok ve mai tur ka ti ki ani lo chuan thil tha chu lo thil tha lo chu zo thin chu ven tun na chin en chuan kan du tok ve ra thil kan thlir zau ram tham hi hun to tak se te kha kan sei ve ni se le tun na tan chuan du tok photam